Chibai vek ule, hei vawiin hi ni 24, 2023 November thla a ni a, Khawpuarah ka kal a, Khawpuar ka fang leh dawn a, ka bulah hian Pu Lalpekliana an VC Secretary a awm a, ani hi ka han thlen chilh rawi a, an khaw dinhmun te tikhan ka zawt a, min lo hrilh a, Khawpuar chanchin te tikhan i kan sawi lang pang a, khawchhung fanna kan nei pang a tichuan video te uluk deuhin min lo thlir sak ang a, khawpuar la kal ve ngai lo te khan khawpuar khawchhung in lo hmuh ve leh phah dawn a ni, video te uluk deuhin i lo thlir sak leh dawn nia. Khawpuar khua hi Aizawl District a awm a ni a, kum 1950 vel khan he khua hi din a lo ni a, tunah hian in 144 vel awmin mihring hi 749 vel an cheng mek a ni. An khaw hming phuah chhan pawh hi tur hmain khaw into del leh khaw hausa an lo ni hmasa tawh a, khaw dang atangin pur an chaw thin a, khaw puar tih pawh hi a ni lova tirah chuan mi kan va pur thin ang hian khaw dang ten an va pur thin a ni. Chutiang chuan khaw pur an ti a, amaherawhchu thangthar ten khaw puar tiin an lo lam ta a, a hmingah hian khaw puar tih hi an lo put chhoh phah ta a. Tihian khawpuar khawchhung kan fang leng a, he lam hi kan fang hmasa a, tichuan hei tlang atangin ka chhuk thla a helaiah hian ih saw lam saw a hnuhnung lamah kan tir a, he lam liam hi kan fang hmasa dawn a ni. Khawpuarah hian school hi Government Primary School leh Middle School te tin RMSA High School te a awm a, tin Aganwadi hi center hnih a awm bawk a. Tunah hian hei hi Aganwadi Center 2 a ni. Hei building pawh an nei tha em em a. Hei school hmun hma vel pawh an nei tha khawp mai a hei. Khawpuar Middle School a ni a. Khawpuar Middle School hi sangkhat zakua sawmkua ah an din a ni a, school gate school pawnah te pawh hei helai pawh hi in an lo awm thliah thliah a tichuan helai hi a khaw hmawr lampang school tlang school veng a ni a chuanin helam hi thlir lawk ila. Zirna school building dang leh kohhran dang dang te an biakin te chu kan nakinah kan ti lang zel tho ang a tichuan a khawchhung hi ti hian eh detail deuh hlek hian han fang leh phawt ila tihian helam chu tawp a ni leh mai a helam hi thing thing tan hnatlang a lo nei ni maw. Thlai kan la veng e. Eh. An thing hi khar pa ngat an leh nghal a ke duh dawn hle hei hnatlang in a mi in tih hei eng hnatlang nge in pawl SAY an lo hnatlang hei thing tuah tur an lo la hei an khar pa te A thing a ro tha hlawm khawp mai hei a en nuam dawn nih hi helaiah hian kawng hnuaiah kawng hnuaiah khanin a kal pawh phei na kha helai atang hian ni em a chhuk a chhuk nghal mai thei maw tah hian a kan chhuk nge aw helam hi ah kan chhuk thla tichuan kawng hnuaiah kan phei anga Tiin a veng tawp lam kan thleng thla a. Khilai khi sub center a ni a, tichuan sub center khi an ti lang tha leh lawk ila, tichuan hei bak hi chu helam hi chu tawp a ni mai a, tin khawpuar hi ehh a hran pahin khaw dang Ka han kal tlang na tur ih a kalkawng hi khawmawng ping kan tih ang chi ih khaw dang tlawh pawhna tur hran pah awm chuang lo heti tawp tawp kha a ni mai a chu chu khawm dan a nia chuan khaw chhung lamah a khaw chhung ti mai la hei veng tawp a nia saw lam in awmna lamah kan phei leh dawn a ni tichuan saw lai saw kan chhuah thlakna kha a ni a. Khawpuar hi tui lamah hian an harsa thin ang reng khawp mai a, amaherawh chu tunah hian JJM scheme hmangin tui pump solar pump an buaipui mek a hei hian hlawhtlin hunah chuan an pump theih hunah chuan tui hi kan hniang hnar ve tawh ang an ti a cheng te chung te chu an khua tui dinhmun a ni a chuang khan hei khawpuar hi aw kan sawi nawn leng a Aizawl district a awm a ni a tunah hian in 144 vel an khawsa mek a buai te pawh hi lo lang ve rawh se chuan hei ka bulah hian ka sirah hian Salvation Army biakin a awm a hei kan ti lang chiang lawk ang e. Biakin an nei tha. Salvation Army hi kum sanghnih pakhatah khawpawn khuaah hian a ding a ni. Khawpuarah hian Kohhran Presbyterian Kohhran leh Evangelical Free Church of India leh Salvation Army te an awm a tin chuan khan zirna in hi government primary leh middle school te tin anganwadi center uar leh thu te a awm a tiang khan a khua hi a khaw upa tawh tak mai a ni a sangkhat za sangkhat zariat sawmnga vela din a ni a hei helai hian buh herh khawl a awm a hei a buh lo her zo chiah a ni maw ka pu hian her leh dawn chiah zawk a mi ka pu. A her zet a hei favai helai mi hi ka pi elo hi kan ti lang lawk ang a tunlaiah chuanin tunlaiah chuanin thingtlangah pawh khawpuiah pawh buh hmun neih hi an uar tawh lo em em mai a heng hi tihian buh herh fai sa a an tha fai a hei fa vai tunlaiah chuan vai buh fai thlei ngai mang lo te hi kan ring vek tawh avang hian hetiang tha fai te hi hmu lo hi kan tam ve ang reng riau thin a fa vai ania heng te hi vawk chaw ah te. An tel thin a, thil dang dangah pawh hman ta mai. Chuan buh kum te eh buh kem te buh hum te he thap tu phone hmang lak loh a. Khawpuarah hian in 144 an awm a, hmeichhia hi 388 an awm a, mipa hi. 361 an awm bawk a, mipa aiin hmeichhia an tam zawk tlat mai he khuai hian khawpurah hian helai hi naute hi ti lang ve ang aw ale le le ale le le a a rawn melh a la rawn melh thiam chiah lo Hian khawpuar hi chu a kawng dung deuh zai zai hi a ni mai a. Khawpuar tih hlim lo put chhan khaw dangina pur an chawkna khaw hausa leh khaw intodelh hmasa khua an nih vangin mi keini aia thil ti thei te kan va pur thin ang deuh khan he khua pawh hi khaw dang miten tun hmain Ih an va pur nasa em em a ni. Chuvang chuan pur an chawkna khu a nia. Chumi hming chawi chuan khawpur a ni thin a. Mahse khawpur kha an ti khawpuar ta a, khawpuar tih hming khawpur tih a lam kha khawpuar an ti ta a. Tah chuan tun thlengin khawpuar tih hming an pu ta a ni. He lam chu thlir kual ila a khua hi khawchhung hi a fel fai a, a nuam khawp mai a amaherawhchu cheng khan kawng dung a awm mai a ni a. Chuan hei hi Government Primary School a ni a, Government Primary School hi sangkhat zakua 73 khan an din a ni a. School building hei a hlui ve deuh hlek tawh a khi lamah khian Presbyterian kohhran biakin a awm a tikhi han en chiang ve leh hrim hrim ila lai khaw chhungah hian volleyball court hei volleyball pawn beng nasa thin a nih hi. phut dup mai. Aw biakin kan chhoh hmain helam hi thlir kual ve leh phawt ila. Lam chu khulai chin khu ni mai a in a awm lem lo a. Biakin thlangah hian hall Kohhran hall a awm a, chuan hei biakin hmun hma pawh an nei tha khawp mai a, hei hi Khawpuar Presbyterian Kohhran hi lo upa tawh hle a ni, hei centenary te an lo awm tawh a. Presbyterian Church of India Khawpuar Kohhran Sangkhat zakua sawmparukah an ding a ni. Biakin pawh tha a, felfai a nalh khawp mai. Saw lam saw a lang phak ang em aw. Vaitin te sakawr dai te tia camera atang hian chuanin a lang hla duh khawp mai a a lo hnai zawk hi vaitin a nia a hla zawk chu sakawr dai vaitin nen hian chuanin kilometer li kilometer thum vel lekin khawpuar hi chu a inhlat a kal chhung a rei lo a ni. Biakin atang khan kan chhuk tlang a hei han thlir leh lawk ila biakin atang khan chung lam chung lam atang hian thlir leh lawk ila. Kan fang chhuak tep a, he lam hi kan la fang chhunzawm leng a, chuan kan fang chhuak a ni mai. He lam hi thlir thla lo tawh lo mai a, chu saw lam saw kan kal phei leng a. Khawpuar khua hi an eizawnna ber chu lo neih leh huan siam te a ni a. Khaw in to delh khaw taima an ni. An in leh lo pawh hi tha hlawm khawp mai hei. He lam hi saw a lang a lang chin saw a ni deuh mai a chuan Tin, Italy rama lai hi lawng kan kal tur khawtlang thu an tih tluk veleh khawtlang Paula leh ina midang tui pan tur an tantute dah emaw tha Augusta a. Paula mi sipai zahawktu a Chuan hming Julia an kawl tir a. Presbyterian kohhran tha lai nge a kohhran Pawp ka hre tawp ka hre lo a, Bible han chhiar a ti hian hei mic ah an ti tha hle mai. Lo nei te buh hmun nei te huan nghet khatiang nei chi te tam tak an awm a, chuan ih in zah 44 khua an ni a, an a tam chu an tam lo a, amaherawh chu an khua hi sawi tang khan sawi ang khan khaw intodelh hmasa. Khaw hrusa hmasa an ni ang ngeiin ih in leh lo pawh hi chhe tak hi a awm vak lo a, a tha em em hlawm mai a ni. Khi lam khian chuang chhuak ve leh ila heti chin hi ni mai e. Chhuk thla leh phawt ila he lam ka phei leh ang a ka fan hun hi e la tel dawn chiang kha e i lo in en dawn i aw ka ti aw ka la nghal ang. Saw ta mi pasal a tel rah a tia khawpuar khua hi khaw nuam tak mai a khaw chhung hi kawng hi zawl duai mai a chhuk chho a tlem em em a khawpuar hi Aizawl atangin kilometer 67 vel a ni a chuan a kalkawng hi a kalkawng awm dan hi ah helai hi. Helai ti lang leh hmasa zawk phawt e. Evangelical Free Church of India kum 1979 ah EFCI Evangelical Free Church of India hi a lo ding a gate chhungah chu kan lut lo mai ang a. À, à, oh, han chho nge. Ka chhuk thlak lamah ka rawn lang ka rawn la dawn chu nia. A in lang vek dawn helamah hian han chho leh ila hei in helama pawh hi la tam a ahh khawpuar hi a kal dan hi Aizawl train Darlawn road ah kan chho va tichuan kal zel a ahh sakawr dai kan pel a vaitin sakawr dai atangin vaitin lamah kan peng a tichuan vaitin atang khan kilometer thum vel kilometer li vel a la ni a chuan Aizawl atang hian kilometer 167 vel a hla a awm a ni helam hi thlir thla leh thuak ila khulai khaw kawngpui kha ni leh mai a chuan helai hian chhuk thla leh zawk ila. Lai pawh in tha deuh mai an lo rel suih ang khan a khawmi cheng te hi an taima an in to del a in leh lo pawh tha hlawm khawp mai khaw lian lo si ah chuanin a khua hi a changtlung khawp mai a khaw entawn tlak khaw taima tak an ni tih a hriat a ni hai i rawn chho der a ka rawn kal dawn sin i rawn la lai kha aw a pawi lo helai khan An chhuak thla leh mai nge aw helai hi ah ti zam kha ni mai a khalai chu kawngpui ah kan chhuak thla leh a hei buai buai thlak thlak an lak sak ve nge buai eng nge hming le hming lo hrilh rawh le ah sawi zak a ni maw a sawi zak a ni maw helai hi Dawr a lo va he lam hi kan fang phei leng e. Khawpuar khua hi kum sangkhat zariat sawmnga vela din daih tawh kha a nih kan tih tawh kha. Khaw upa tawh tak a ni. In leh lo te pawh hi tha awm reng a ni. Helaiah hian mel lung a lo va hei khawpuar leh vaitin inkar chu mel. Khawpuar leh Vaitin inkar chu kilometer thum a ni mai a, chu ka kal hun hi ka fan hun hi mi in chawn lo ei reh duak mai a, ka ka tlai deuh hlek a ni khawlaiah han hmuh vak tur an vang ta riau mai a, umm field pawh an nei zau tha viau e. Hei hi Khawpuar playground a ni. Helam hi thui vak tawh lova khulai khu khaw tawn tirh kha ni mai a tichuan kan fang chhuak deuh titih a khawpuar khua hi Aizawl district a ni a constituency ah hian Tuivawl constituency a ni a heti lai hi hei khaw khaw tawp a ni ta a tikhan khawpuar kan fanna chu tikha kan fang chhuak a ni mai a ih khaw nuam tak a ni a. E Bawia helam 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 i fapa mi e hei hian nu maw ah. La tikhan khawpuar chu kan fang zo a, ih khawpuar fanna video min en sak tute zawng zawng chungah lawmthu ka sawi a, video dang te pawh min lo en sak leh zel ula, ih video en pah khan like te kha min lo ngaih pawimawh sak ula tha awm e, chu chu kan ngen chu a ni, khawpuar fanna video min en sak tute zawng zawng chungah lawmthu ka sawi e.